Krismas telo nai tabuka hei aizol chu kan hmong hen eng tuarh mai hrang hranga biakin te an chei a tlangpuin biakin an chei tlangpui a mimal in pon chei a hei mimal in te pawh mawi tak takin an chei a chuan eng nasa deuh hlek an chei hi chu tlangpuin biakin ani tlangpui ani hi Saron Presbyterian biakin ania hi ramthar chinga veng ramhlun tivel bor te ania tu